The Grey Lady. The Grey Lady hi thlashang kan ti mai ni ang chu Tharau Willard Library, Evansville, Indiana omania. He The Grey Lady hi an hmuh masakna berle a intrana ni ngei turangai chu helai Willard Library a hian kumsang khazakwa somthum pasare jinglandar thuma ani ome zanlama night janitor building and call tu aveng tu chuan naupang library in hnuai lama envel turin akal ta ni chuta thil hmuh chuan a thawng hle maya a flashlight ken lai po chu a hlau ema wang chuan a thlau pha hian ani chuta thil hmuh chu meiche tharau ruang am fiale chiang tak mai chuan janitor ma dingin alo en reng chu ni in chunu in thuamna chu korfual var podal sol podal phekhok podal lukhum podalin a in thuamani chutianga in mek lai chon boru ka chuan a tham ral le ta dai maya he zan lama library veng tu hian a hlau ema wang chuan na po hi a pan san pha hian reng bokani he library hian midang zan lama veng tur chu an chhor le a mami ai o turin chutiang bok chuan he na thok tar po hian mami mu ang tho chu mu vein ading khong reng maya karlawa ana po chu ani po chuan aban san vele tani chuta tangphei chuan he tharau hi voi tam mu thein ain lar ta pho maya he library tlo tu mi tam takin soitur thomri wa mak tak tak te voi le khata vot vekin mishing taksa aron man thut angte room light ama aronin ona in off le top mai thin te kongkhar ama aroin honga ama veka in khar le thin te meiche perfume rimtu em mai ronnam le chek thin te achang phei chuan le khabu ama khoitu ommi silawa ron tlale top thin te le mu thei silavin sam aron pot thin le bengle kutbo dewin aron khoi thin te library chair le dokan ama ron son le top mai thin te chu mitam takatanga soitur anitani kumthum leka upa mi panopang library chunga chuna kalkuala chuta man mole hlau thabare ema anu bulampana aron tlan phei chuan meiche korfual podal ha mu thu anu chu siltani voi tam mu theya ain larin soitur he tam tahle maya librarian na thokte chuan he meiche tharau hian library bookshelf wel kara chuan kalkualin alo enreng thin thu te librarian pakhat chuan lekhaburem thatura akal lai chana ma chuan he tharau hi alo ding renga chu librarian hnauru tuk chuan khodang hoisonin an en le chon boru ka chuan thamran le dai thu te librarian dang pakhat ve thong chuan zan khat ina ho chu a thong hle maya ina lu chuan a living room a chuan meiche tharau chuan muakin alo ding reng mai ni chu tunge he Grey Lady hin tang le engwangin he library a hian a shanti chu zona lian takani ta mi then khat chuan he meiche tharau hi Sarah Carpenter apa Willard Carpenter he library din tu phanu ni nan soya Willard Carpenter thidona hian aro le sum zong zong chu he library a hian hlan vekin a phanu sarai hian engma chan anei ve talowa a thi nuwa chuan he library hi a chu ngal ni nan soyani mi then khat ve thong chuan meiche pakhat he library sakma hian ama inti hlumin chunu thla chu acham ni nan soi bokani India rama hmun sang bera soi chu Bankar hi tunma kho pakhat ania Rajasthan state a Jaipur le Alwar khoin kara omani tunhnuwa chuan he khuwa hian tum anom to lem lowa tunma kho lui temple le thil dang bak mu turom to lem lowani tin a chanchin chui chuan sangkha jaruk somthum pakhat kuma khan mado singa dinani ani hi King Akbara general man singa unaw pa ni pipu ta soidana chuan engtike mohun laya khan he khuwa hi an chialo nia zan khathil thuwa khuwa chengte hian an rau san vek maya tin zan lama helai hmuna kal chu thina tia hriat alo nita ni helai hmuna hian thil maksak le mishing fin naina soi fiat helo thil tam taka thleng to thina
ram huai lampang an hmun em bokani tin zan lama mihring a hmuna kal mi tam tak an bo to boka ram huai le thlasang zong pol ghost hunter tam takin he hmun hi anen dik to ni chanchin mak tak tak le ngainom tak tak po chiar tura tam hle ni ome chu mai ba ka India sarkar ngei point signboard lian tak tarin helai hmuna hian nitlak nu le ni chuang main tu ma kalo tur ati top mai ni Government of India dana chuan historical hmun reng bul hnaya hian ASI hian office an nei ngei turania ma se Bangar bikero hi chu abul hnaya ASI hian office an nei ngam ngang lova kem khadalla office an nei chawani karan soi tum zoka kan luta nga Catholic Relief Service nuya ka tholain kan hot pa pakhat hian auna pa the chanchin min shilania ka thia mangin karon ta langange sangni pasari ni puichol lai chuan thian palin helai hmun hi tloin bullet bike pahnin an kalta ni thalai fitve bo college jima po rigu pol le khazir lama po bright em ten niya ahma de tang toin bankar chanchin hi ano shefo to ni anmania hian chona siamna sai ema hetianga thian zaho kim taka ankal ho thei chu an hlim em ani ram huai chu kanwa mongei don tin nui war pain kalama po hinlim takin fiam tho chu an tho ham maya amuna chuan zanni cham tura inruam man ania wangin anin ring ema video camera thermal sensor DSLR te baka puanin le ei tur thanim tak an kengtel bokani tin helai hmuna hian ramsa le rulan tama wangin invena tur le damdoi lampang thlengin ain ring lok hle nge a an bike te hi a hmuna tanga kem nia hla aruk theyang berin an da tlailama kein helai tang hian tlang chu an lon ta ni chunama tourist lodge te le duty te hmulo chuan bangar chu an thlengta an puanin te chu an siam fela tlai chuan gil zo nuwa chuan hlim takin anum dan tur te han rela zana rei deuh nuwa chuan an camera tele instrument tang ten len chuan an thil tum ram huai thala tur chuan an chuak ta ni darkar engi moza chung chu thla te an han la ti chuan ha chol tur chuan an puanin lama chuan kir ta ni an video le still lak te chu an clear hawa laptop ate an thun lu ta heminu te uloka chuan an thian pa pakhat chu abul hnai ma chuan thiar turna kalta darkar khat nuwa poron kir ta reng lo mai a thian te ngai thawak lo chuan an ko waka ma se aw chu hria tur chu om ta reng lo maya an zong ta chiang maya khowar thleng chuan an zonga an hmu mai lo wang chuan an mang ang ema aru karala thil tia sarkar phallo ani bok nen chuan duty tele police lam ta hriat tir an hre bok si nen thatharin ni leng deuh thowa an zong le ta ni an bedong chuan duty le police lama thlen mai chu an du ta kem khatwela hla SI officer chuan an vakala chanchin kim chang takan va hrilta in laman chung te point an hria rualin atam theyang ber police tele uifeng tenen an zong ta lui mai ni arwang om chu an hmuzo ta reng lowa Rajasthan ko ta po danang thlapa engkim ti ani hnuin an thian pa bori ngut na chan hi tu man an soi fia theilawani chung kom thei tak ani hloma wang chuan khovel hmun danga mi thiam jok te po bozong tur hian an roi nual maya an hlo cham vek thung helai hmuna mi bo tam tak jing an thian pa ngei alo tel ve ta chu hria thiam po haran ti hle ani keimi ni theitlat kumnga liam ta khan kapute khuwa ka jin thina khuwa tanga hlaveng wonga marcha huan an neya an ria chil deuh chot thina ramwale luidong zo hi kanwam ti zong ania hemi tuma po hian marchamal turin ka phe chuak ve thina ni khat chu kapu chu nom sam no wangin an thenam tlangwal ka thian pa ma hruai nen kan fe ta ni kan kal chuang main kom thlang pa pakungan kamang khong kha kar khaddon vel lovin kariala in man chuan lo velula alo delani chuan kanin semdon nia atia wangin kan phuru angreng khop maya marcha hmun kan thlen hian papakhat hian kapute marcha alo malmol mul lai kan phoka
min hmuh chu atlan chheta vak maya ma hruai chuan kan venga thil lak hmanga ni kha hatia kela chuan asim deuh nan vasa thlek deuh zuai te katifiam tho chu thutaka lain aba zui ta tak peka khaya ani hi athem tlorau sia abasat fu tak takang ti hlawin ka zui ve ta ni ma se kanum phak ta chuang lawa amun kan thlen hian jingdar som apel hret chawa chaukan phak nuwa chuan ma hruaian thian pa kapumanom no e mai ngoi bo pui chi nin ka hrelo ve hei zan riangai hmel sia nang mani riak ngamang em ho thain ka hria tia i riak ngamang em ati deuh khera wangin ngamlu to ke thian pa nia min kir san maila in nama dam doi te eila i thabele mayang katitani a ho nuwa chuan marcha chu kamal tamol mula tlai thim don ruaya pa kunga mang khong chu ka hanvel saktani washit pathum le sakhituai alo del hlau maya sakhituai le washit pathum meu chu rinna nya lo khina mang khong ka chuan zo meu chuan khuwa chu athim rui toni amun hi tlak deng lam ani lo wangin khuwa chu athim ma ve renga thlam ka thlen nuwa chuan ka saphur chu ngatin chuara pe le dol rep chu la thlain chingit le ngate rep tlem nen ka baitani amin nuwa chuan khu hrianga ruak chuakin chawka chhuma tin men se ko pain washit pakhat chu thlam kiang kortea kapua molmol boka kapua molmol lai chu mi pakhat kalampana ron phai fu hlar thom ka hriada wangin karing tun ha pain korkam vel chu me en chuan ka chhun kuala mi pakhat kalampana tuiron dai chho ka hmu chu zan sanga man turan i ringin ka uk sak ran lawa ma se ka kiang ron thlen ma chuan korkam lama chana per chhonal maya ka ngai chu a thachi lawani karian tur thlama ka chho hian ka hnunga tanga min zui tu om tlat maya kan le hoi thu thina ka hnunga mar chakung te chu anging le loi thina sangharani ka ring tabera thlam ka lu hian ka chaw chu alo min fel toni changel na chaw chu ruak chuak lein ka varit sa chu ka chhum lea chaw mela min lo boka ram karia kati dan pa nga in bati enga ram hui le thasang chanchin bu kai puyami chu phorin ka chiar mol maya chhun lama na thokani wangin karila tram viau maya medang ka nei tho boka tin mi zopa chu ba dan ngatin cho kutum tiat leng long chu ka han nuwa ka ko jung chalin ka han no khwar kok maya dol re bai fian pui khatin kan tleng thale puat maya barlinga chuan kai no por chu anita der mai le ka khamfel nuwa chuan ka sakhi le washit chu taplama ka son pheya jingma taka ho tur kania wangin mutma thain ka hria ka me chumpo amin zui ve maya kamu zui ve tani chutianga kamut no kamut thil ma sia chuan ka thlam bang chu arin nek pur maya ka ngai thalo chuan kamut na kianga vaimim fa fu in kan voma ama aina sale thlam ban hing loi khopin aronin soi ta mai le maniaria kania wang le eng chiang ani ti ka hriat lo wangin che tho ve vak na chin in ka hriat alowa tin athom po re zui ve ngala wangin kamu hil zui ve tamai ani thang khat ka chingi mo ka tia thlam hnuaya thil ri rok chuan min kai tho zuk maya ko then pain kan khu khat khara are ve maya ma se armuan soyang deuh hian thin kamuta hau lo maya thlam chuat dap chu dim te a kevin ka me e na chhun pain kan bi da ka mai rang trial deuh ruan mai hian thlam chuat selek lek chuan milomel chhorun to hi lo nia aranga kata bon chu thlain ka thu chuak hlol maya hanmu thilna che zia zang ani talo achanga belyak ri hlup le saru khel ri bob ka hriata wangin sakei ni nge ya ka ngaya mena tapkan chhun chu bel hmu tur chu lawm to hau lo maya tin sakhi po jingdali bel oma chuan leibeng re dupa chuan thlam thanglama marchakung troi buk hloi ho mai chu ain ton ri sun mai le thompo chu are zui ta halani jingkho war chuan thlam hnuaya lutin ka bel chu ka zukla apia deuh hlamnga vela wa tuai ro athinga
kan tan kan tian khona hmuna chuan sakhi chu khel he khom hinalo oma kaphur chu kain rem sok soka in lampanin ka hota ni pasena hei hi sakei hi kutnei hial an soi thina wangin kabel chuan lai le sakhi suan thla hi thil maka ka ngai te chiam lawa nima se thil mak tak nita chu khobar chian hnuwa sakei hnu ma hmu turom haulowa mishing ke hniak li ra thlam hnuale thlam lu ka lo khat kha niya henglai hmuna hian sakei hmu hi nom zau zau thina tin tu ti hriat lo pakhat akhusa ve thinin kapu hian min hril ho mai bok mumanga mithi to hmu hi bai Isaac zote mumanga mithi to te hmu hian har chuan hnuwa hian sa takin ngai tuana chu ati sei ve du ngot mai abik takin chungte hnai vai emo kan khongai le kan hnangai takte hani phei chuan enge heng kan mangte hi omzia niang o ti te hina sa takin ka ngai to ve mai thina kan ngai ema wang kan mang phan satlia mai nge nianga chan le wang thatak an nei jok niang le a thente phei hi chu hun rei tak chung kan ril ru ngai tuana po mun chang phak to lem lo te po mak tak mai mu manglama aron lar ve le ngut thin bok sia thil do engemaw tak an nei the ni angem le nge ni an mani tak tak ni to lovin tharau dang te hian an mel ron hoin kan ril ru ron ti na te mo ron ti boi mo an tum ni thin zo kang le a chan tak ria chian phei hi chu a har khopanga thei chu ara atangna kung po in hre theang lali suana tiang in thil zong zong ro pathian atang emo ram huai tanga vek ani lem lo thei tlat maya pathian in mumang mangin josepha te daniel te thila hria tir theang bukin eng thuama in thuamin tharau sual te pon mumang atangin min chai buai hi ani thei ti chu arin om ve tlat mai le mumang lampang kai noi then khat makati ve deuh hi kan soi ve mai nge thasang emo ram hoi lam phei chu ani lem lo mai theya ma se amakna ne pin ka hre chuang ho lo engineer ka jervela chuan first year kan ni line roommate dang pahni kan ei thina tribal kan lem thei le wangin tribal samchun hi chu kanin ngai na em ma engkima hian kanin tran top thin hi hania roommate po kani deuh zel thina ka roommate te hi sentiaren nagalami le arup kutum aruna chali te an niya aren nen hi chuan atira tang phata in kom ngei ngal kan niya miril rutluang takle ui kom lo hoi hom takani bok rupai ro hi chu amak kan ti thei hle maya lekha hi amen chung hi chuna zirani top maya asikliu de tem ema atong ngai manglobani zana muthil te hina rum vak thina Christian ni velo bok nen tharau lama hian har satna hi anei thin emoni o kan ti hial thin rengani zan khat chu amanga chelhe ni turani aron au chuak na samaya athau thut maya tu ver lampang chu bi huwa Isaac aren thoteu tu vera son zonge mishing dum bek mai second floor lama bak chhoka munia aron ti tuar maya kamu hil kha kamu ngedwak lo nge ni aurin wang zo karan zuang tho ngal ti ti ni rupa mela chuan lona hiana khati chu ka hrethiam ngal maya engtin mo engmoi mo ka tia tukvelam chu ko ngala man mol tukin tukvelama chuan ka tlan chuak ta ngalani zeblawa chuan ka hlau ve deuh tho maya ma se thian te ber khatinga chiai le thabar taka siam tu chu tin adu du lo om mai ro se kati ve to mai ni inchung lam chonglina thlengin ken chhowek maya thla ene ma wang chiang takin kan building vel chu alang thei vek ani engma ka hmu ve lova anua chuan aren po choran chuak ve a engma chu hmu bik lova ti chuan room chung lama chuan kanin zui lut le ta ni ruba chu thantui hian alo bol khat vek to maya engchi amoi hmu te kan zo chuan heti hian soita ni mumang mak tak mai kania kan pathum hian games karawaruma kan lo khela zung turin kalo chuaka karawarum opposite chi arum chu kongka loin hong vek maya tungwe omle heta hian tin zunin lampan talo chuan kalut ta ni kalut chi atia choi pakhat hian min polu alo rual ti ti ta ni kan enchian chuan chu pa chu adum vek mai hi nia
a hmel pawh ka hmu chiang thei lova ka hrawkah min lo rek bet ani au cheu ka tuma ka au chuak tha thei si lova a topa ka thei patopin ka tang vaka karon au chuak thei ta chawani ataka pawh karon au chuak ngala kamutna tang chuan ka thutung hlol maya chutiang ka thu chu tukbera chuan mi tuemo dum vek vak chho zuk chu ka hmuta ni ka hlau lutuk khan karon auta chawani kha hatita ni a hlau lutuk chu amu hil thangam to lova min men pui ve mai teu khonga in tia min ngena wang chuan jinglama amu thil ngam thleng chuan kan ti pui taringot mai ni atuka chuan karuwaru ma kan phei ngala tunge irum opposite chi a hian oma kan hantia chu room chu alo ruak reng maya mana hostelar pakhat aloin ohlum to wangin vai ho chu alo om ngam lo hi lo nia thilmak ve tak chu ni han soi je lila vai khat chu arena chuan Isaac mumang lama hian kan chu te thi to kan hmu chang te hian milo tlo thinan iring em ti min jot phong maya ke chuan ka senang a thei tho mana kan hriat bak thilania ka ti ve mai boka arena thong chuan ring du su thian pa ke ni nam chuan kan ring ho lo kan chung te tak tak ani to lova an hmel horin lar ram huai ni to thin jok atitani ke chuan engatinge chuti ang kherarin na chu in na ya te ka zo chuan heti hian min chang ta hoi khachu kanau mai chia hian manga ne ya amanga chuan kapi thi to hian aron tlo thina nuam ti takin anloin fiamin anlo ti vel thina engemaw chen nuwa chana ho santani ti chuan har chhuwa ka tira chuan nga vak ma ngai lova mang satlia nga ya engma po soi chuak lem lo thilmak tak mai chu atu zana chuan apa ngai ang che chun kapi chu aron kal lea anloin kom lea ti chuan zantin mai chu kar kha chu vel chu mangpa ngai chu amuta chara chat maya a hlau deuta ka wang chuan kanu hrilta ni kanu chuan ehe chu zong ipi ni lo tok mai thil dang ani chu aron kal le ni vai chuan ilo hau nge nge to don ni atita ni kanau chuan kamanga niya engting nge haule haulo tu chu ka hriat theyanga ti chuan kanu chuan imang mani se I hremayang imudonin ka thil hril chekha ngai tuareng la atita ni chumi jan chuan ama ange chuan kapi bok chu aron kal le ta anin konveng nuwa chuan heti hian kapi chuan atita hei boi kangai thil lutuk chea zantin hian nangma hmutur chen karon kal reng thei don lova chu wang chuan kan hena ron kal jok mai ta che nang chui fel sia pathian thu te oi tha wan ramai kalom sia I thi huna kela sem huna kom to sia kanin kom thei to don lova chu wang chuan I du ni chuan kan hena ka hruai theyang che local ve mai la ti na som ta ni kanau chuan ngoi te engpo ni se kanin mu kha to don awangin in chi bai phot te anga ti ta ni amanga chuan chu tiang anin chi bai tur chi chu kanau chuan kapi chu akuta chuan sikta vak maya kapi chuan nanglu te reu hi iwa han sual reu e min ngai ve mo ka tia karon kal to ngai mi lawang zanin bak hi atita ni chumi nuwa chuan amang chhun zom le tami lawani ome arena bokin min thirania pol som pani kohima zirlain mangane ania amana soyang hian handa chhun zom le tamaila zan khat chu kamu chu chhuwa ma deu wangin kamu ma hle maya kamut main kong kha le tu ber zong zong chu ka kal thavek maya ka roommate te ro chu TV hola in khel enin anom thungani chu tiang kamu chu mumange manglo ti po thlia ran theilo ang deu reu hian mang ka nei ta ni kamanga chuan to na kamu danang chia chuan kalo muwa ma se ka cha thei reng lo maya kauma hian engemo rideu mai hian mindel betlat hian ka hria atira chu mindel tu chu ka hmu chiang thei lok lova anu dewa ka hmu pia dewa kan enchian nak chuan ka roommate ka thian pa nge mai kha kauma hin lo thu bung maya ngunem e mai hemelo mel run mai ni chu thiana thote infiam hun poni to lo hi iritenia thowat ro tia kan han au chuan heti hian min chang ta I roommate kani ti chiang chi amo hatia anui tawar or maya ka hlau tuk chu ti ngai na ka hreto lova ka thlan chu atla bor maya atak tak an zia chu banga sana te po ka hmu vek thei ani
zandar som pahnih chi a chia nia chuti amun thut be tak renga chuan karil ruin ka tong trai taringut maya luli chu min tran pui ro ka ti taringut mai ni makem mai chu karil ru ka ngai tua kha a hretlat maya ko do su a tran pui chuang lawang che min tia ati ve le a chuan thei pato pin kau chuak ta pathian min kalama chuti ang kau ve le a chuan tu ver tang chon rang lu tuk na thlau chuak ta dai mai ni chu vele ataka po ka har chuak ta ngala thlan chuan milo bual hluama karum me te chu in khel enin tv room ano lameng thak maya kamang mai chuwa katia mutle mai garel ru ka ma se thil pakhat nak ve mai chu ka kong kha le ka tu ber zong mai chu aloin hong vek maya sana chuan zandar som pahnih chia alo kok ve tlat mai bok kha ni